in Zawhna in bevek wale voina hianin unit 1 chapter 2 kingdom Protista ti kan ser dona kingdom classification hi duain kan khoi rei deuh hlek dona pawimawh sia kan zir chhawzena tura hianin kan la hmang chhawzel dona chuwang chuanin hi amalte te a zir pawh kan ni ti kha kan in hriat tir ani selengin a tha awme masabera chuanin uncharacteristic features kan enanga kingdom Protistan ho hi eukaryotic microorganisms an nia ani hi single cell unicellular kan ti khan nia chuanin atlang puitu in an ma ni ho hi aquatic organisms an nia sea kan ti tui fin hriat ate emo freshwater mo hei tui allo ate lake kan ti te river kan ti te chuan moist soil kan ti te lei hnong chuanin a then chu parasite angin animal dangte taksa khan an omve the ni chuanin dotlia chuanin an cell hi an naked kan ti chu tuam tu omlo mo cell wall emo tuam tu omlo kha ani ta plus plasma membrane chu om nge ma se plasma membrane nilo thil dang tuam tu kha anei lo chuan naked kan ti kha ni ta ma se an nei chuan a then chu an nei thin ta an nei ta tiang hau kha tuam tu kha cell wall emo pellicle emo shell emo cuticle khan ni theini chuanin cell wall kha cellulose emo silica siam ani ta a chuanin an ma ni ho hi eukaryotes an ni awang khan nucleus pawh kha an true nucleus kan ni don tiro chuwang chuanin an ma ni ho hianin well defined nucleus kan ni don ni chu chuanin membrane bound organelles kan ti ho kha monera kan zet to kha chuanin an nei lo ta a than chun ma ni ho kha kan ti to kha prokaryotes an ni awang khanin an nei lo ta ma se heta hi chuanin membrane bound organelles kha an nei to ta ni ta hin membrane bound organelles kan ti ho chu mitochondria kan ti te ho kha an ni ta hi chuanin an nei to ni chuanin an ribosomes kha ATS ani ta chuan locomotion kha flagella hmang ten cilia emo pseudopodia hmang te khanin an chasan ve the ni locomotion le movement hi thil in ang taksi ma se in ang lo ani ta movement kan ti chu hei kan kut te kan ti che ta a kan lu te kan ti che a kan sam te po che thei ma se kha locomotion ne lo ni locomotion kan ti thunga chu antinan I khuma tanga chauka iwakal te kha mo point pakhat atanga point danga iwakal kan chet somna kha locomotion kan ti chu ni ta a kha adang na shi than tor movement kan ti le locomotion kha movement chu fixed position a khanin movement kha a demonstrate hine chu anga so thei mo fixed position a khanin a chevel thei ma se locomotion ve thunga ro chu fixed position ani lawin position pakhat atang khan position danga kan chet son na kha locomotion kan ti chuni ta ni ti chonin flagella te kha nin 9+ true arrangement an nei ta ni nutrition chu photosynthetic mo mani chuin siam the au kha kan ti te kha ni ta saprophytic mo heterotrophs ani theya parasitic mo symbiotic emo decomposers kan ti ho kha ni the puk ta ni chu parasitic kan ti ho chu midang ring mo midang antinan thil nung dang varinga vakhosa te kha parasite kan ti ho kan ta symbiotic kan ti chu symbiote ho chu midang ne na mo midang ne na tang kopa benefit nei ve ho kha symbiote kan ti hon ta midang tellova nung theilo te meang midang ne na omkop ma se midang an omkop pui te kha an tranwal pui te kha ti che chuang si lovin ten ho kha symbiote kan ti hon ta a decomposer chu kan hria thil decompose tu khan ta ni reproduction kan en lenga reproduction hi pawimawh khop mea organisms kan zir reng hianin thil nung kan zir reng hianin reproduction hi kan entel deuh nge ya Protista po hianin kan entelanga reproduction kha chin hi omgati to khan anga an ma ni hianin
protista ho hianin sexual reproduction hmangin an thla pung thea chumi lo po chu asexual reproduction hmang pon an thla pung thea asexual en masanga asexual ai hanin chinga in thla pung thea binary fission kan ti te multiple fission kan ti te plasmatomy kan ti te spore formation kan ti te le budding ti kan an thla pung thea te hmang hian an thla pung thea binary fission kan ti chu kan thri anga amoeba khanin kan mo kan en chuanin amoeba khan etian an cell kha ain divide anga taro an nucleus can divide phota chumi nuan cytoplasm divided khanin true daughter cell kha an produce thin ta ni so multiple fission kan ti chu voi khat binary fission a chuan bi ni chuan pahnih taro binary fission a chuanin true daughter cell kha an produce thin ta ma se multiple fission a chuanin pahnih ai tam kha daughter cell kha produce thin ni hanin kan mu anga amoeba hinga tinge binary fission ale multiple fission ena opkop kan ti chuanin binary fission hmang point multiply thea multiple fission hmang point multiply thea adanglam na chu binary fission hi favorable condition a amoeba hanin multiply na hmang thina in reproduce na hmang thina multiple fission ve thung ero chu unfavorable condition a mo hei temperature te ni hei moisture te po nge food more food FOD omlo nutrients omlo na muna te po niang tia te khanin unfavorable condition a khanin multiple fission in divide chene ti kha kan shebok nga chunin plasmatomy hi hey multinucleate protist kan ti ho nucleus pakhat chau ni lo nucleus tam tak nei hawa khanin kan mu thina nucleus tam tak nei ho kha an nucleus kha in divide to lem lawin an cytoplasm chau in divide ta ti chonin ti khanin ane pathian divide chonin true multinucleate organisms kha siam sovet thung ta ni so plasmatomy a chonin binary fission a chonin ane an nucleus kha divide kan ti kha ma se plasmatomy a chonin an nucleus in divide to lawin cytoplasm chi kan divide ta ichon spore formation a chunin spore kha aron nge an produce thin ta slime mold ate kan lezer dona spore khat khanin spore hi soita kan khanin dulian tong han da me dan hi ka thiam lem lova ka hre lem lova in she chon dule comment section a khan nge kan comment a kan senga ke chonin spore hi han shil fia dan fak ka thiam lova ama pon kan soi to a spore chu thil te tak te khanin an produce a chumi chu favorable condition a nge aron huna khanin khami kharon germinate te khanin anin thla pung thin ni budding chu outgrowth kan ti to kha ti ham kha aneta ti chonin sexual reproduction a chonin syngamy le conjugation kan mu a syngamy kan ti chu complete fusion of gametes kan ti ha khanita isogamy syngamy hen nei pathum kan ni le ta isogamy kan ti te en isogamy kan ti te le ugamy kan ni le ta isogamy hi iso ni choni nang tro mit po ai kan shet thiam theihnan tura chonin isogamy chon ai mo ai kan mit pan ni hi en ngai to tai langin kan mit pan ni tin ang tro chuang chonin isogamy po gametes pan hi te kha anin ang don an size a ten pian zia te kha ang don tin ani chu chon en isogamy hi en de tai langin en isogamy hi kan en chuan en isogamy a chonin ai ang to don langin chu gametes kha chu gametes kha pakhat kha ni alian nga pakhat kha te mo ting ti khanin ai ang don lo ni chu gametes kha a structure a phan ang lo mai thea mo ti hau khan ta a ugamy kan ti chu hei po hi an gametes kha ang don lo ta ni chu tanpuitu in ugamy hanin nge pakhat hi alian ta mo tanpuitu in female ani thin ta female gametes ani thin ta alien zok he alien zok kha gametes lian zok kha non motile don ni chu omje chu acha som thenon lo mo mun nga om na ngai han om reng don kha anta chonin pakhat zok ate zok gametes dang zok kha ate zok nga ma se kha motile ni be thung don ni chu acha som thenon chonin motile khanin non motile gametes kha ba fuse don ava fertilize don ni chu mo ti khan kan thiamang chu mo chonin conjugation hi kan nei le a conjugation hi
bacteria monera kino monera khanin ka soi deuh thuak toin ka hria conjugation chu hunre lo te chunga tan thil organisms pahnih te kha an ti khan anin few sanga mo anin tika soyang anin union khathling don chu anin zomanga ti chon khami kha conjugation kan ti chuna ta heta henin kan mu hi plasmodium hi sexual reproduction ale sexual reproduction akan mu hi mo hei po hi pakhat hi favorable condition ane pakhat hi unfavorable condition hei plasmodium hi sangami ugami noya kan muwa chonin multiple fission noya kan mabok hei hi chinchia to ro chonin paramecium po hi binary fission noya le conjugation noya kan mu hei po chinchia to chonin classification kan lu le tanga Protista ho po kha classify ngai ve thung an ngai ve le sel ni chu then chu in anglo tak tak an ni ta then chu flagella ten ne then chu nei lova a then an pian a point ang lova mo teng ti khani awang khan kan classify ngai ve ta ti chonin an mode of nutrition hmang hen kan classify de ubera photosynthetic kan ti le saprophytic kan ti le heterotrophs mo protozoans kan ti ho khan ni ta chonin photosynthetic a hianin pathum anom ta chrysophytes kan ti te dinoflagellates kan ti te euglenoids kan ti te khan ta a chuanin protozoans a hianin amoeboid protozoans kan ti te flagellated protozoans kan ti te le ciliated protozoans kan ti te le sporozoans kan ti te khan ta hi amal te in en kan tum don ne masabera chuanin chrysophytes kan zeranga chrysophytes no hianin diatoms tele golden brown algae kan ti desmit so khanam ta chonin an mani ho hi classified ho hi freshwater emo marine environment a khan anom thin ta ni chu hei kan veng na pang ho anun siam le tan ta an thom in thre phange phalo chu ko shelo thret phak pon arin lutuk ka ring lawa chewang chonin khalam khachu ngai to lovin zirlaiah mangai kan garil do kan pe don ni angi kan soilai chu chief producer an marine ecosystem a khan an mani hi chief producer ania omzia chunin terrestrial ecosystem a chunin chief producer ho chu plants tro plants ho chunin cho khan siam mo sunlight mang khan cho khan siam ma timang osam kan shedan osam tu chuan cho an siama kha herbivores ho an tro chumi chu herbivores ho kha carnivores ho khan in ve ta tino che chonin marine ecosystem a khan an mani hi chief producers ania chief producers ani chonin photosynthesis mangin tur kha an mani ni siam thedon tira ni chu ti chonin an cell wall a khanin silica oma chonin cell wall kha frustal emo cell kan ta ni chonin an cell wall a kha an overlap ni chu ain thuan ni chu mo chu achan ain thua pakhat jok pakhat ve kha half emo theka kan ta achung jok ami kha epi theka epi ni chonin achung lampang soinen ta epi theka kan ta chonin hnoi lampang lower half kha hypotheka hypon chon hnoi lampang soina kan ta ting chonin box e sabon bom ang hianin anin thua thini chu mo sabon bom kan hrianga sawm manang chi te kha tiang kha in thua thin chonin chlorophyll A le chlorophyll C an nei ti kha kan shet pon shebokanga anin an common mode of reproduction chu binary fission kha ani mani classified how hian chonin silica an neva an cell wala silica an neva khanin hei diatomees are kan ti te ting hi kan nei phakan mu thei phamo chonin mani ho hi free floaters emo bottom dwellers ni theita omni chu an lang thei boka then chu lang chin omanga then chu tuipui mung wa khan mo tui hnuai khan anam ve bok ani chon unreserved food material hi oil le leucocin ani ta chonin achang chonin velutin globules kan ti kha ve bok then ta velutin ho hi proteinaceous ani mo protein ani an velutin ho hi chon hei hi
chira kan soi tak diatomeous art kan ti khani ta a chunk mo a them ani chu chuan hi golden brown algae kan ti le diatom kan ti khani ta hei kan en chuanin an moi tro kan en zo chuan kan next le hei chira kan soi bok kha hun ti khanin an lo thi khanin diatom so khan lo thi khanin hi nge twin hwai mo ti khanin mo an lo thla ve thin ta chuan ti khanin silica kha alawin bel bom alawin bel bom zela chuan hwa chuan diatomeous art kan ni phata hei ti khanin tui ti kha alo kang chan hwa khanin ti khanin hei kan extract hei ta ni chmo apa theihnan chuanin dinoflagellates kan nei ta an ma ni ho hi unicellular ania mostly marine mo tanpuitu marine ania tui puya omchi tui ala omchi chuanin photosynthetic omle chu ma photosynthesis mangin chuanin siam thei chuan a then chu freshwater anom tho boka chuan cell wall hi cellulose le pectin manga siam ania chuan two unequal flagella anneya pakhat chu longitudinal hei angil zong mo asang zong ti meang ting zong a kha erek khan ta chuan transverse pakhat chu transverse chu kham phei zong omje chuanin longitudinal pakhat chu an flagella pakhat chu hei x axis ha omanga mo transverse angin x axis ha omanga pakhat chu y axis ha don ni chu khan ka thiam ang chumo chuanin dinoflagellates threng khat ho hi bioluminescence mo enna an pe chho ve thea bioluminescence enna an pe chho ve thea example a chon nok te kola kan ti te khani ta hei hi nok te kola chuni ta mun threng khada chuanin nok te kola nge anom khom tamna chuanin zangah te hianin ti khanin an enna khan pe chho ve theni chu hei moi ma chuanin chlorophyll a le b ka ti a le c an neya classified chawang tho khan chuanin nok te kola hi an poimawh na chu an poimawh na pakhat chu dinoflagellates te jingah hianin bioluminescence an report na masaber ani awang khana poimawh ve ma chuan nok te kola ho hianin nutrition hi holozoic omzia chuanin holozoic kan ti chu a c mo holozoic chuni involve nge chu ingestion ti kan ti ai mo ai lu meng chu digest mo nge khami kan thil ai kha lo breakdown chuanin digestion kan ti digestion kan ti mo hei pe chwale khami waste product kha pe chwale digestion kan ti kha a involve nge ti kha kan thil bok don nia chuanin nocticula hi an gametes kha isogametes ani an gametes kha omle chuan gametes te kha in ang don ni chu no kha dinoflagellates me kan zer thei te chuni an ti ta chuan he screen kan hu hi dinoflagellates te chuni ta pakhat hi glenodinium kan ti khan ta pakhat jok hi nghaihthlak kan ti kha ni ta glenodinium chu a hring zok hi hei pahnih plate pahnih again sewa khamo plate pahnih ang kan ti to kha hei in glenodinium hi antai langin ein thanna ang he plate pahnih angin kan hmoi mo euglenoids kan en lenga euglenoids ho hi unicellular ania umje chu single cell mo free living ania chu tanpuitu in freshwater anom thina tui alawan ni chu ti chuanin then chu leihno anom ve thin boka chuanin an ma ni ho hian cell wall nei lova cell wall a khanin protein rich layer kan ti pellicle emo periplast kha an nei zo kan chu cell wall a khan ti chuanin two different flagella an neya chuan chlorophyll pigment nei boka an mode of reproduction chu asexual mode of reproduction ani kan ti boka chuanin an reserve food material chu
paramylon emo paramylon bodies kan ti kha ani ta hi an carbohydrates mo an reserve food material an chuan da that ve na ang ni chu chuanin ani le zona kan sema plants a hianin ange reserve food material reserve food material chu nge kan ti chuanin starch tero ani le ram abikin nge ramsa mo mishinga hianin ange kan reserve food material kan ti chuan nge kha mishinga chuanin glycogen tero mishing alo poi animals hianin kan reserve food material chu glycogen ni ting khanin an ma ni pon reserve food material chu nge paramylon no slime molds kan en le nga slime molds hi saprophytes an ni ta omje chu thil thi to le thil troi ral atang khanin chaw khanin siam ve khanjong ve thini chu chuanin cell wall an nilova chlorophyll an nilo buka chuanin an chel vel dan chu pseudopodia phosphate mang khanin an che thini chu chuanin an danglam ne pakhat chu unfavorable condition a khanin mo plasmodium kha an siam te chuanin plasmodium kha an siam chuanin plasmodium kha nge unfavorable condition alo ni le khanin an mo environment kha alo favorable le khanin aran germinate le ti khanin plasmodium slime mold kha ran siam len chu thil slime mold dang khamo te khanin ani ta ti chuanin heng hi an makhop meya nge ramsa mo animal kingdom animalia kan ti te le kingdom fungi mo teng te kha an characters kha an nei ko ve ni chun avai khan an ni lo mai thema se then khamo an nei ko ve ni chu chu wang sonin fungus animals te pon an soi thina chunin Anton D Berry phekha chuanin enge anma ni ho hi slime mold hi animal nen khan relate ma zo ka ti chunin masitozoa noya khana da hian ni chu slime mold hi ma se huna local zela ti chunin nge thiam na poron khanaron nge sang chho zela an chen no khanin modern biology ho chuanin slime mold hi kingdom Protista noya hinan da thung ta ni chu chuanin an ma ni ho hi Protestant fungi te pon soi thin bok ni chu mo min kha ri kan lo chin chianga kina khanina MCQ vela po achok thot mai thea slime mold are also known as Protestant fungi mo fungi angpun fungi kha an anglek ani chu kiki kan en chuanin kiki slime mold kan ti khani ta velam pangsok mas zok en chuan kiki ta kan muke sporangium khamo he aron polis ve ta ni chu protozoans kan en lenga protozoans ho hi liwen ho ka khan ase cheng ma sebera te chuan protozoa ti thuma le hi golfasa khan in ron peve thunga chuanin the study of protozoa chu protozoology kan ti kha ani ta chuanin protozoan ho hi chili anga than thenia mi boy kan ti te flagellate kan ti te silate kan ti te le sporozoans kan ti ho khani ta chuanin nge mi boy ti ma seber ta langin fresh water angam theya sea water angam theya chuanin mun hnong mo so moi soil angam the boka chuanin definite shape ani lo mi ba kha kan en chuan mi ba kan en don kan kya en don na en chuanin kan hmuanga an pian je khamon shape kha irregular ni mo definite shape ani lo ni chu rigid shape ani lo ta chuanin phosphate pseudopodia kan ti kha ani boka example a chon he mi ba kan ti te and mi ba kan ti te khani ta chuanin flagellated kan en lenga flagellated ho chu nge protozoan mo ma nia om thei emo nge parasite mi lang ring kha ni thei ni chu chuanin pellicle an neya flagella ni bo example a chuanin hei kan ti chuan trypanosoma mo heng hu hi abik takin protozoan ho hianin an pawimawh ne pakhat chu timiang kan zer chan pakhat chu na mo mihring abikin mihring hianin na an thlen tam em nge sleeping sickness kan ti te mo
chu mai pawh chu ni loin khawvela na hlauber pawl maw mi tam tak suat tu malaria kan ti ta pawh hi enmah ni class hnuai mi tho ni maw pawh te chuan hnuai mi tho ani pawh te chuan hawa ina an thlen tho ni maw chuan chunin hei ho hi an hlau em em a mi hringah hen nan tam tak an thlen ani ti kha kan hriat a pawimawh a chuanin silated kan en lenga silated ho chuanin silia an nei ta taksa nge an taksa pumpuya khan silia nei ta chuanin nge gulet kan ti kha maw or groove hei cavity pawh tu kha an nei bawk ani chu example ah chuan paramecium hei oral groove an ti chu hei pipe ang deuh ni mai kena maw chuanin sporozoans kan nei le ta mah ni tlangpuituin mainly parasite ania maw midang ring an ni ta chuanin an structure is simple a chuan infectious spore like stage an nei ni mi chu an spores a khanin mi infectious em em chu midang kha nan te hlan theni chu maw example chuan plasmodium kan ti kha nge kan ti chuan malaria nan hlan tu khatro kha khani ta chuan hemi henin nge chipsia do jong zeron song na ma se kan hriat atan kan du pakhat chu plasmodium maw malaria nan hlan tu hi an life cycle hi tlemte an sei thok tai langin thosi te hi kan pu thin ngot na chu thosi te hi tangka tam tak an nei ve a thosi zong hi an sual vek kherlawa ti me an sual vek te khanin an behavior ni lovin mo na khan thlen vek kherlawa thosi tam tak hi khovel tan hin an poimo em em a mo nge then chu ranung thing khatan chu ania then chu pollination ate an pui ve thina mun ange percentage claim te khenin na an thlen ve thini chu po chu an ma ni khan na an va thlen ni lovin an ma ni kha vector mo an ma ni kha hei motor angani chu akeng tuang kha ani mai thin an ni zok ti nai chu an thlen tu am a thlen tu khani lovin akeng dar tu apu dar tu kha ani zok ani chu wang chuanin an thlen tu tak chu hei malaria poni ta sen an thlen tu tak chu plasmodium dei khani ta ni chu kha kan threbu khanga chuanin malaria na keng thosi khan mo mishing kha avase khan nan nge khami plasmodium khamo kha ava transfer thin ta sport kha chu ma chung ka sei du chu thosia po khanin anu ti hianin hi ange nanna an thlen thini chu apa ti hianin sen hi an mo kherlawa anu ti hianin an naute nge develop nang khan mo nei nang khan an ma mo chu wa chunin mishing te hi an zu thina te sen te kha an do chak thini chu heta tang kan mu the chu tlangpuitu in mei chia ti hi phil te swal tu aswal zo kan ni mi pa ti hi fel zo kan ni adam le ve da point tai la kawani kha che kawang me kha an song la wa chonin kan soi la kan zirlaiah le tai langin female anopheles mosquito te kha primary host an nia ma chunin human being mishing te hi secondary host kan ni ve thong chu more intermediate host kan ni ve thong chu tikhanin mishing thosi tang khanin mishing thosi men zu khan tro an chil a khanin alo bet ve thina khami an chil kan thisen alu khan ti khanin kan thisen khanin kan liver a han transport atro chonin liver ta khanin rbc ate luta chonin rbc ti kharon pok ke ti khanin aron try dara ti khan nan kha karan develop thrin ta a chonin malaria na ve kha thosi dang khan aron sele khanin khami an na shik te kharon al le atro chonin pudar le a ti khanin midang healthy person hena khan ava infect le thini chowa king dar le thini chu chonin an soidan zirchen na pakhata chonin malaria
na vei mo na vei emon na vei to ti hi atlang pui thuin thosi ho pu hen an bom bo bi mo chan chu kha apui mo an thosi ta na pui mo na pakhat chu timyang abikin hei na thlan tu plus modem ho ta na pui mo ne mem chu khami kha malaria na vei te kha thosi kha aron bom tam khanin mo an thla pung tam don ni chu plus modem ho kha chu anti thela anti chunin chemical kha an produce chemical chi khat an produce khami kha mosquito te khan khami rim khan thia te khan aran ran bom te thine chumo khanin hemi Chapter-2B kan sila chu kan je jaw to a question thren khat kan en lenga chumi ma chu en mai nei hemi hi an tai langin figure hi ama seber hi velam akil achung mo asen no lampang kan mo khi flagellated kan ti ho kha anita chunin a dot le chi khi plus medium mo kan ti ho kha anita chunin plus medium ti ho chu spores zawang kan ti ho anita tro spores and produce string kan ti to kha anwai le chi khu kan mo kan en chuanin khu microscopic view of amoeba kan ti khan ta no amoeboid ho khan ta chunin heta avei anwai lam pangso nge mul tam deuh omang khi mo chang khi nge silated kan ti khan ta ni tikhanin kan no en thok nga Zawhna chan kan tumanga 1 2 3 4 kan neya ama saberin Zawhna ka share chuak vek phatanga chumi hnuah chuanin pakhate te in sefi atum don ni ama sabera chuanin one kan tai langin the protists that reproduce both by binary fission and conjugation is option a chuanin amoeba euglena paramecium monocyst kan ti khanita pathina chuanin pick the wrong statement option a chuanin diatoms are primarily produced in ocean. Diatoms are macroscopic and float passively in the water. Walls of diatoms are destructible easily. Diatomeres is formed by the cell wall of diatoms. But not. The cell walls from two thin overlapping cells in which group of organisms such that they fit together. The cell walls form two thin overlapping cells in which group of the organisms such that they fit together. Euglenoids, dinoflagellates, slime molds, chrysophytes kan ti kha option ta palina chuanin a few protists possesses structures that to regulate their water content. They are option actually membranes, chromatophores, nuclei, contractile vacuoles. Beta option a pakhat na tangkhin ka enanga hei athena henin grammatical mistake on mani o ka ti deuh hleka ingpo chuni second en thok ka en zelang a chunin hemi Zawhna ho hi chang thei tur chunin kha kan sei deuh to thawin ka kan sei kan zir to in ka hria kan zir deuh vekin ka hria hi ho hi kan chan to ro hi chip che tak chon kan zir lo theilova Chapter-2 kan khoi rei to a ma selangin kan zir nge pawimawh chin ho ka hriat te chu kan zir deuh tho chon ka hria chuwang chu kan chang thei tur anga yang ma sabera chuan the protists that reproduce both by binary fission and conjugation is ta eng protists khange binary fission le conjugation hmanga in reproduce kop thei ha kan ti chuan nge kan ti kha ma khan atila ba khan chin che ro ko ti khamo kha kan la chin che chuan kan chang thei taro si paramecium khan ta ni chunin apahina chuan a diklau kha hlan chu turin ta option da ti chu diatoms are primarily produced in the oceans ta hi karin dan chunin diatoms are the primary producer of the ocean about the diatoms are the primary producer in the oceans ati ni zok khianin alang ti atum zok in alanga tiang po hendik thei thawa diatoms are primarily produced in the oceans diatoms are primarily produced in the oceans hey marine ocean khan nam thri kan ti to kha diatoms kha chuwang chunin tiang po hendik thei thawa hai ocean khanin tuipia khanin ain produce mo in thlapung
tiếng po khan adik theya adik theve ve chuang chuan hi adik tro a hi adik b na en le tai langin diatoms are microscopic and float passively in the water mo diatoms are microscopic mo thil tak te te ni kan ti to kha chuan an lang thebo ka tor tu ya adik he pai chuan c kha en le tai langin walls of diatoms are destructible easily walls of diatoms are easily destructible diatoms wall te kha wall sam de khan ti che them thelo tro an thelo wang khanin diatoms art te po khan ni thei pha ta tro chuan chu hi adik lova chuan chuanin adik lo wang han dik mo asan chu dik lo ber kha chom chho tur ani wang khanin true answer chu c tro di kha en le hrim tai rangin diatoms art is formed by the cell wall of diatoms he pu kan sai lo che number 3 na kha en le tai rangin the cell walls form two thin overlapping cells in which group of organisms such that they fit together eng organisms a khan nge an cell wall te khan overlapping cell siam mo kan ti chuanin euglenoids nge dan flagellates nge slime molds nge crucifieds mo atir lama kan sei to kha crucified thau kha chuanin nge soap box mo sabon bom ang khanin an cell te kha in overlap kan ti to kha chuang chuan answer chu crucifieds tro palina kha en tai langin a few protists possesses structures to regulate their water content. They are option chuanin membranes chromatophores nuclei contractile vesicles hi kan zir tel che lawa maro chu ko option an khonin chan thei lo tur ni lawa har lawa chuang chu ni kan chang thawang option a kho membrane khon yem tro membrane chu tom tu te ania chuang chuanin membrane khanin a control me lo tro regulate me lo tro Zawhna chu an protist sau khanin protist thrang khata khan mo protist thrang khata khan eng structure khan nge an cella water content kha regulate in khan nge control ti kha Zawhna ni ta membrane chum ti ti do mela khan da thang chuanin b khen te rangin chromatophores chu color containing pigment mo pigment containing the cell te pon asai theya so chuanin color lampang ke chromo chen color lampang mo ke thani wang khanin he po hena engma ti do phel tara nuclear ne tare nuclear chu ni lo ti kan chiang tara nuclear chu ani lo bur chu chen di kha an tai na contractile vesicles kan ti ha kha protein strength ka khanin thina kha khanin water cell water content kha regulate ve thini chu tiang zong kha voina kan sir thei chu ni ta hei tu la hi kini po mani kema zen lama hanin into thona na ve khop meya keni po amuna te kan kal thelo wang khanin online ve ka thil ti ani professor thanka ti hanin kan vadam ni lo selangin assignment he tam the ma practical ti te tam the ma then chu class la lo hian ti khani an da top zera aw to viau thawa kan sei ka sei la pang ni lo selangin ma se keni zirlaiah tan sonin temeng lo thatche chu thoran ta se hun le mo thil class alak lo class le workshop te chonin nge webinar te attend no tour nen chonin kanin dei vak lem lo ni chang hi chon mo chawang chonin tunai chu hei kan zirmong khop me chapter 2 point na kan la zo lova kingdom khoi tur pathum lai kan na ne ya chawang chonin mi she them na kan nge na opportunity selang kan thei top chhoi langin ke po thei angarangin anti zel ka to manga hei hinga ka zir mai hi du tok la velangin in share zaw langin mo le khabu thi pakhat chau hi kan ron de thlang pui thina bikin mi zaw thi hanin nge athiam ber chu kan ni lova mo athiam ber hau lova skula po athiam ber kan hau lova ama se ka soi du chu accurate pol chu kan ni da hian ka shia nge le khabu khat chu khat en lau hianin le khabu lang te po en tum tai en zo te he nga tai langin mo kan thuet chin na chunin kan tan kin na zel kin zela po pawimawh to hanin keima chanchian tangin kan soi ve do chu so pani te so pakhat ni la lo curious mo thil emole khabu dang lo ron tama pawimawh na a that na chu
BSc hanin zai bel chuanin ka sir vak lo ni le kha hi chan chu kha kan hria online ve kan ta tara chen phe chu ke ni hi ke hi agriculture lam kal le ta chu chuanin agriculture po nei fungi kan king no fungi kan ti te mo monera kan ti te po kan sir tel veka ta chuanin pawimawh nei em chu curious lo pawimawh nei em chu ka sir vak ngai lo ni BSc hen ka sir vak lo ni ka sir vak man lova chuba ka kan atira khanin net kha chhel tu ko ni chu chuanin ka sir theilava le kha te pange online class ka kal theilo ni chu ka attend ve theilava chuanin ti khanin ka attend ve theilo ta ka khanin note ron da te pu kha note te kha athen kha den ron da langai lo ni mo an explain ti khanin an explain to pa an ti top thina chuanin smarty kan exam zo kan exam zo chuan nge kan college khan kan lu lo bok ne chuan kha kan ka zir kan college kal kha chuan me chet vak kha kan ei vak lova ti meang tinga note lo la lo ti te kha chu ba mi zoram kha kan emission kha kan ti har hrim hrim smarty kha kan exam har result pa chu kha ta chuanin tiang te ni wang khanin ka zir tha theilo ni chu chuanin ma se pathian khoina zar ti chok tiang pathian khoina zar liawin nei zirtu te na kan online class kan lak ve chuna te mo tinga te hianin emo kan test ve te hianin ka zir do soi mi lovin ka zir lem lo ni mo ka zir a chen phe chu zir lo top zel ni chu ka chen te hianin kan ni shet chen mo kan shet nuwa thani thum te kan kal nuwa thani no thum te kan kal nuwa khanin ka chen te khanin nge hei pathian khoina zar ni chu kan lo chan ve nil awang khanin test na te po kan lo chan the nil awang khanin zir tha mo thiam bik a mi ngai the chu ka thiam wang ni hawla wa kha ka soi tu ber zo ka soi tu tak zo ka chu po som pakhat so pani te ka lo curious mo ka lo in tlem lo chia zaw ve ne te kha heta BSc a khanin ka lo chia man to lo mo unfavorable condition ti jok tiang a khan lo ni khanin heta ka thil lo ti te kha ka char tang ka ya ka he sa tam tak kha a om ve nil nol ni chu nge heta professor te na an kan shet tu rang an ngei lo te po tiang te thing khanin pathian khoina zara khanin ka lo she ve nil nol la khami wang khanin zirvak lo khanin ti khanin first sem chu kan thling thla thei ve ta a nge a le pixel chu ka helawa ma se a pul prepare chunin eng konga poni selangin mo curious a shet zaw tu ma chunin zir tampluk om lova that chiat hi ke ma hi that chmi kan ya mi soi top tai langin curious si ma that si le khabu BSc phe so pathing ni lai khanin ka zir thape so pakhat so pathing ni lai khan a bigin so pakhat khan ka zir thape vak lo ni chu chunin extracurricular activities kan ti thei robotics mo robot kha kan buai puya kan atal lep kha kan school khanin thlana ni ve wang khanin kan lo apoi pui tu masa te kan ni wang khanin kan lo tui chela mo ti kha exhibition ate kan chuak nguna ti khanin ka ta te mun dang ate kan chuak nguna class a begin match class ka attend lo ka miss na sa ni chu le pa hang ka do cho zela tiang te ni wang khanin ka te che reng boka 11 kha chu wang chunin tun huwa ka shet ta ka chu extracurricular activities a thal tuk ma se pawimawh bera chu kan zirlai mo heta sopani zirlai tu ran da hi se thara pawimawh chan chu nikin zela BSc a engponi sem MBS mo nge heta pharmacy lampang mo ani emo nilova nursing ni emo veterinary science ni emo agriculture ni emo enga poni selangin apuimawh dona chuwang chu basic kha kan lo manangai kan no hrit angai chuwang chunin kazila khanin rilru pelangin kepo sopani ka zo nuwa khan 11 lekhabu te po hi begin biology phe chu kazile chawa maths phe chu kazir to la ni 11 12 ka drop de ya chu ka thil lo ti sol to tang khan inziru la ka du khopa ege 12 kan zo te khan 11 zila de kha chu khan sham mumal to lo ni mo
dik ka soi chuanin khamin hnuwa khanin kai zir chop le chawa chumi hnuwa nge tlema zong hrewe chaw ani awang khan ani po tianga inom lo nang khan mo 11 ni khanin theito min zero langin thoda po theito min zero langin ti chuanin smarty kan ti te ni te kha chu in shet min shet to sa kha in bel tlem in belanga ti chuanin iron thatak in score thea ti ka ring thlata ani lova I travel zon hnuwa zir chop tur chawa in da chuanin zir bel tur nen zir zir tos in thiam tur sa an ngi te zir chop nen khanin a buai thlak ton em ma chuwang chuanin technical line na kal tur kan ni chuanin tiang te pokha nge ilawin ma kha soi tun tanga ril ru nei ngai nei chu tiang thlenga kan soi thei tawng ni salangin kan tong le duwa thina mi she themna kan nge le a video te atop thlenga mi an sak thina wangin kaloma comment lam ma te po mi foina thatak tak te ka thina kalom tak me me fa thei to pron chwa ja ka tum don ani ti khamin she sak ulangin kalom tu ke